kan chian te ho bi kan ko te mer ka puri ka dim ka lo em maya tin helai huna kan so mi sang te in so vai in ka mangai vek chu ani chuan mangai thì kan sa nga chuan helai huna when do ba do te ni ko den mangai vai to ren mi don so ma ka lo em maya when ya zai to ren mi don so ka lo ji an nan le a hlu ko te ma ka min ko na cái sai ta lo mà chúng ta tu ra pan hi a tu ra pan tu ri ta kan le sela ko tu ta ko ri ta kan le ko se ole mai ma sa ho Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ti la ui chu har sat na nei no pang te hi an en kol ka an ni hi anin tu na ron en ki tu te hi ni sila kan so yang khanin kan program man ne na ai mil de la han san te bo thwa ka te viau thina ma ro chu kan hu na tai ve thin em em ya chu vai kan na sak to te le kan lo thiam sa te tang kan thang mai lo chu na boi thak ve thina ni he thiam dur kan ngen chewa nang lo chuan tin sa ta